Sarkarin oil man ati sana wangle kongchet lutuka wanga lung oilo Mizoram Commercial Vehicle Unionin ni somni pathum tha som sang ni somni pali atanga tiam chinom lova anlir theite ding tura thu an lo ti tluk to chu sarkar en engoma chen anin dor nuwa antum dan te thlak dang lamin anlir theite chu tiam chin om lo ni lovin ni khatatan chau din tir ni se ti in thutluk na an siam le ta zoka ti chuan an nirwat ni somni pathum tha som sang ni somni palia chuan anlir theite chu an din tir ta ani hetianga antum dan masa an thak dang lam le tak na chani hi waime in khom pui om don wang ni in MCVU lam te chuan thu chu an neya chuti lain tlangkam ti ti ya mi then khat chuan MCVU te hian antum angle an be sei anga mi puilam le an pol jinga telve te ngei pol then khat te thlop nan mu that tok lo awang ni in an soive mek bok ani tin heti la hian kan home minister pusap dangan STA ingkai hruina dan zom du lo le permit an dilaya STA dan te zom tura intiam si ma se tun din muna STA dan te ngai poimo si lawa anin tiam na te zom du si lawa sarkar lakanwar te chuan an permit an kol ve reng kha arem lo mai theini tia asei chuan omzia anein MCVU lamle an member pol then khat te chuan MCVU malak nahi an thlop that lo pha ni in mi then khat chuan an ngai ve boka chuwang chuan an tum dan masa chu an thak dang lamta ni in an ngai ani tin mi then khat chuan social media lama kan mu angin MCVU suai tu then khat an president le an general secretary te hi opposition party lama mi in mang tak tak ni in local council lama lawin candidate to le local council member hil te po lo ni to te an ni a chuwang chuan sarkar malak nahi ti thuan op hrim hrim emo ro khol na siam hrim hrim emo an tumaniang ti in chung te wang chuan lir the ei zong pol then khat te chuan an thlop thadu lo pha a tin mi puilam po in an thlop thadu lo pha ni in an ngai ve boka ma se chungang ngai dan te chu adik le dik lo kha engma fin fi na kan nei lo a om san lem lova chutiang ngai dan sang sang kara chuan MCVU te chuan thutluk na an lo siam tongin voin ni somni pathum tha som sang ni somni pali khan an lir theite chu an din tir ta a ti chuan boruak monom tak hnuaya thlop na thatak te an mu awangin lom thu te soin MCVU te chuan an nor na chu an ti top ta a tlaidar li khan an call off ta ani ti chuan ke ni the black and white mizo channel te chuan chu MCVU te malak na an nor na chuan mi pui lama emo khopui chung lir theitan vela emo eng tiang chin nge ngong anei ti le ngong anei hrim hrimem ti te kha shaturin khopui chung chu kan an fangkwal vela tin arem chandan angin mimal then khat tele pol then khat suai tu te hena zo na te zo tin interview toy te kan nei pa boka chung te chu tun huna hian kan clear ho don ani ama saberin Mizoram chunga lir thei manga eizong zinga hian four wheeler taxi te hi alangsar ber pol annia mase anni hi Aizawl District Taxi Owner Association big te hi he MCVU malakna thlop lo tu langsar pol annia mase anni polina an thlop lo na chan ero thil dang wang nilavin he MCVU member zinga hian an telve lo hrim hrim awangin an thlop lo mai ni in country a tin MCVU te norna wang hian mi puiten na har satna an tolo nan ti in two wheeler le four wheeler taxi te chu he mini hian in tlan chok lo tur le an waya tlana service turin sarkar lam chuan phalna ape nge nge a chumi chungchanga chuan four wheeler taxi mi sang sang te chu zona kan han zot kuala nidang ain passenger an mutha zokem nidang ain an tlan tha thei zokem ti in kan han zot kual homa mase makang ren takin anni chuan nidang ai ma in tlan aharin passenger po mu anar zokem o ti in min lo chang hloma then khat chuan in tlan chok line en khan ai nang ring ti te po an lo om nual bok ani tin chutiang ang bok chuan two wheeler taxi te po kanan zot kual ve boka anni Aizawl District Two Wheeler Taxi Association te pei hi chu atir lamatang khan he MCVU malak nahi lo thok ngar ngar tu kha ni in country a
มาเซอดอนเทรปะอดอนรัวยะคานอันอินนุกตกเลตได้ไม่ข้าอันนี้ที่ชวนไว้เนี่ยปนิเลงินอันเซอร์วิสลมาอันนี้พอฮีนี่ดังอังเท้าอันนี้passenger กันหูชัดพะช่วงเลี้ยมโลกันไว้ตานวางแต่พอฮีอันนี้ไม่เทียจุดที่รัวลินมีปุ๋ยทบตัวอันชาอ่ะช่วงวักอันเตรียมวางแต่พอนี้ยังตียาไงดานสวยแต่พออันนำนวลอันนี้ไอ้เงี้ยวันนี้แค่อินไว้ทานตาตรอไอ้ชวนอินชอบเราดีทูเด็กันเราเสียจุดตาชวนไอ้เงี้ยอินโฮตูเตอิน association ช่วยตูเตมาลักนะฮิตราอินทีเอ็มทีอาริมชิมทัวนังมามีมาลังไงดานะเฮออยล์ตีสานะฮิออยล์มันตีปุนะฮิไอ้เงี้ยอิงไงดานเวริมชิมก็ไงดานะชวนนินเกี่ยมานี่ชวนนินจุดเทียกินฮาร์สนักกันตกเลี้ยมเราปุยกตีนะอมช่วงเราโมอาจารย์จูอาสานะฮิตัมโลวางเฮียนเกี่ยมานี่ชวนมินเกี่ยมาชวนนินปุยกตีลุตุกเลี้ยมเราเทียกินมินเอฟเฟกติฟวักเราเกี่ยมาชวนโมฮาร์สนักมินเสียมวักเราเทียกินก็ไงดานะนี่จูมีมาลังไงดานกันอันนี้โซตาโปหลังชวนนั้นชอบเราดีกันใช่ไหมตัวตาอันนี้เลยไอ้เงี้ยนี่ดังไอ้ passenger เต้นกูทรายให้ไว้ตลาดนี่เสียตลาดจูฮาร์นี่ดังไอ้จนไอปนตลาดฮาร์มาอินกับเสียเกี่ยมาจนมอสกันมีปุ๋ยให้อันช่วงตำเหลาโซกันกับเสียไอ้ไว้ตลาดนี่วางเฮียนมอกันล้อมลุกเตะโซนนั้นเตมินสันเสกกันล้อมtin social media lama te kan huangin a thop tur pol chen khat jing ami ninge ya kan ngai ni anga lang mi mal chen khat chuan kan suai tu ten tlan lo tur ti ma se ka tlan lui thawang ka lon la khi tu man min rul pui don lo min rul sak don lo chu wangin ka tlan lui don thawa adu chuan angam chuan dan min lo tum ro se tia lo in so salok te po kha anom nual maya chung te wang chuan tlan lui omin boina le har sat na te hi aom pha mayangem o tin kan han wa kwal vel pa sim sim kha ania chuti lain sarkar point borok chia aom pal thut thei thua duty tur police te po mun sang sanga alo da ve boka chung police duty te chu zo na te zo tin kom na hun te kanan neya anni point an hun thatak mai te min lo pe a an chunga po kan lom hle ani kapu zinga dar za train nge in duty tran zingdar nga tangin duty tran ha this one ti hian in pani ni dom ni leng deuh ngar mai emmi ni leng lawe pani parukan nia kanin sema sanglama hon an nomdoka alle engemo han har sana ang chi te soi tur omem thil theng te omem san lawe hela chural mu khomai hela ya bus driver te le conductor ten sela che chindri ma han ti ve leng ma lem lawe alom ome ani mi puilam hian an thop thai ni hre ve hrim hrim nang ma mi mal ngai da na kei ma mi ngai mal ngai da na chun ni an thop tha tura chun kan ngai ya ni he dia duty chuk dei dan chun an va chi lu tuk te big si lo a tha tura chun kan ngai ve ma chu ni ani le hei ten bus station ai nan duty ni leng ani ya bus service sarkari som parukem ni atlantir kha som pasari som pali atlantir ani atlem mail siam mi puilam hin har satna an tok dai winin sia em min mudanin aba service te tanga kan han sia dana hi chun passenger hi an mume lo zo kan ne chiti zok bo passenger mu lo chang ten nei lok zo ka he an in tlan chok ve rang ta salamatakin anon tlan phe alamatakin chok phe boga ti kha ain chok hin an tlan chok ve rang passenger mu lo chang chen nei ve zo kan ne lo mom la ma nga yang tro lo mom mi zo na te min chan sakani enge nang ma mi balan sei du ve sim te nei em tiếng bầu ruột chắc chắn nói hay cái này police làm cho cần duty à không muốn sắc cần tia in po tất cả cần duty thì đi nuông cần tia thì rồi quý cần tia cái này tan po in po nó trả này thế nào nhá hết tia in như thế nào chính thế mà hắn in chỉ buồn buồn nó ông đầu tay ăn nuông mà duty tan po không muốn sắc in mình quý tất cả in lại thọ khô tập po ăn rượu trả an phok om ga te le zo na te min san sa ka vain hun min pe ga kan lo me ke to lo me khang chu soi te tang khan khang in kom na tang khan boina le har sa da engma a om lo ni in alanga alom om tak se ta
an mani kan police lam te ngei po khan in ti lui na thil lam emo tharum tho zonga chet nai mo engma a om lo awangin lom thu te kha an soi hil zok ani a tin Aizawl City Bus Owner Association te hi he MCVU malak da thlop tu langsar pol yan tak an nia chuwang chuan an lir thei an bus te chu an din tir vek nge a chung te wang chuan mi pui lamin har satna kan to pha angem o ti lo thei lo ani a chuti rualin sarkar lam chuan chung te wang chuan har satna mi puin kan to lo nan sarkar bus MST bus sompali lai mai chu mi pui ta ni lengin service tir ve boka ma se city bus ding te hi an tam em awangin heng sarkar bus MST bus service hi an tlan boxia atlan te hi an claim em mai boxia chuwang chuan min pui lam hian har satna hi kan tok thowangim ti kha iril ruwa omlo theilawa chumi chungchanga chuan mun sang te kanan wa kwalin zo na te kanan zot kwala ma se mithen khatte tongkama tangle ni china kan police duty te soyang nge khan heng MST bus service te hian passenger furtur an nei tam lovin achang phei chuan arwak lek te po an om ni omin an soi kha ani a chungte wang chuan mi puilam hian he thil he not na hi kan boi pha lu tuk lo em niang o kan ti de rum ruma chuti rualin mi puilam hian mi puilam te MCVU malak na hi kan thok thata wangin chuakwak an tlemanga chuwang chon bus lam te po hian passenger an mu tlem pha em niang ti te po kha ngai tu na chuan a om tel tho bokani chuti rualin bus manga chuakwak then khatte school no pang bus manga school kala ho thin te tan chuan engma chena aboi thak na kha a om lo theilawa ti chuan keini lampo Aizawl City Bus Owner Association te office lama kulikon lama kan leng tha a kan zuk leng lu ta min lo dong song thra in an hun hlu tak te min lo pe a ti chuan kan zo na te thatakin min lo chan sak boka an chunga hian kan lom tak zet ani ti chuan an office a chuan leng lu tin an duty commander chu komna hun te nein zo na te kan han zo ta ka pu ve ni in malak na chungchanga hian zo na pani khat le kanan zot chenga enge zinga tanga tlai thlenga in malak na hian e thop na in muthra ni in shria min malak na hi hlotling ni in shria em kan hlotling thokata ni puya tin lir thaya po asulu hi cha tlem te oma chung ta po chuan min za takin elaya ding ri ro kan ti chung le le ro kan ti zong zong te pon min le saka tu wang chuan mi pui le kan lir the kan ei zon pui te chunga hian kan lom hle ni voina hian ti chuan lir the ei zong association sang enom ta chungjinga chuan ron zom ve thei lo te kha anom ta khang kha engtin nge nangma ni lam rem ti na inem ni an kala nge an ma ni thu nan te ve top em ni nge kalai kha engtin nge in se riam sem nge rem siam dan omem hola hian registration ti ania chungjinga chuan pati hian in nok dok le a for hula taxi le to hula taxi ata mo chung ta chuan min zom lawa dan po kan du lawa kan dang lo boka chan chu pol anga non khan ege lungoi lo na kan phela wa voina hian an zom lo tu thu kha kan ti ma san lok khan ana sut le a tu wang chuan poi kan tia min zom vek seng chuan kan ol man te po hian hiam nam chu pan nge te po kan ringa sin un thatak min pe a engma swa han soi bel du te nei em ke ma kha hela ya ho tu ber kan ni chia lawa ming le dun commander chau ho khani ya ni chu wang chuanin hela kan ho tu lian song song ki chu tuna MCV office lama an lom veka ke ni ya duty mun ya kan ne ya chunga ta po chuan tho takin min soma wa hian pui te chunga le kan lir the kan ei son pui te chunga hian kan lom tak zetani ale kun thatak min pe ka wain kan lo me khang kan thir le kan ngai thla ka tang khan he MCVU nikhat lir thei tlan lo nor na hi boruak monom tak hnoya nei aninge in alanga tin ngai dan le thir dan te pom dan te ai nang vek lovanga
chu ti rualin abuat sei tu MCVU lamte atang chuan hlotling taka he hun hi man ni in mi puilam thop na te po an mu that em awangin lom thu te soin tlailam darli khan an nor chuan ti top ta a an call off ta ani ti chuan atop kharna na kan soidu chu he nor na hi a hlotling ni in abuat sei tu telama chuan ngai tuana a oma chiti rual chuan a hlotlin na le hlotlin lo na chu hun local zel tura oil man chung changa tang hian alo lang tura ngai ta ila a thome ingpo ne se hun local zel tur hi ilo thir phot mayang ole kan video te min thlir sakawangin kan loma kan video le kan channel te ingai na zonga indu zonga ni ve chuan khongai takin like le share te min lo pe ve ula tin khongai in min lo subscribe sham don nia